Hei chawlhni inkhawm a nia tun tum hi a hun hi danglam khawp mai a, tunah hian dar li leh chanve chawhnu lam a ni tawh a, i Mizoram te nena chawlhni inkhawm hun dah chhut chuan kan inkhawm hun hi mak ang reng viau mai a, mahse i Mumbai kha a ni tlat mai a. Mumbai Presbyterian Kohhran hi in ropui khawpin ka hria a chhan chu i tam deuh chu kan ni lo na kan lo kalna hi a a kar a kik ve em mai a, tuna mite pawh hi tihianin veng hrang hrang ka hre vek lo a kei phei chuan Pawai lam te chu sawta nia hei Rina te Sena, sen paliana te awmna te chu tuifin riat leh lamah a nia. Ka khatiang khan khang kha kan han kal khawm ta mai a nia. Tia en mai a, e tam deuh thahnem pui angin lang lo mai na. Kan kal dan chhut hi chuan engtin nge tiang hian kan kal khawm theih tih mai awn tak a ni zawkin ka hria. Hei kan zingah Pastor Awmpuia amah pawhin a sawi ang khan, Vaiva kawn a rawn kan bawl ṭumin a ni pawh hi Vaiva kawn lamah a lo awm a, an inah te pawh chaw kan ei tawh a kan ti ni. Tunah Mumbai ah kan a inhmu leh hlawl mai chu amah ka ti khawp mai. Chu chaw a ni lo a, Allahabad a i an zuk zirna MTH vel an zuk zirna hian ka chhang chhang leh hi tunah BD a zir ve mek bawk a. An lo awm ho reng mai a, MS ah an tia tih hre zawk a buai a, MS ka ti ngai si lo a ka nau ei chu ka chhang chhang leh chu a saw ti hlir in hei kan pastor te fanu a lai ta ang an koh ang deuh hian a sawm a ania a sawm ti hlir in kan koh sia MS ah ti khan ka buai viau mai a mahse amah pawhin a sawi a ka nau pawhin A sawm min ti ngai lo MS tih vekin min ko a ti a, chu chu Allahabad lam an lo zuk zir ho an lo zuk awm ho a, an lo inhre tha viau nghe nghe a, chuvang chuan laia kan hmu te pawh hi enge ni a lawmawm khawpin ka hria. Leh engpawh ni se rei deuh thu sawi ka tum lo vang a, tukinah Mizoram House ah ka sawi a, Minute 15 in ka hria ka thusawi kha. Keimah ngaih chuan in a tawk viau in ka hria minute 15 vel bawr thusawi hi i amaherawh chu chu em em chu rei lo pawh an ti mai thei a. Kan sawi tur tak kan sawi hman hi chuan a rei leh rei lo ah pawh kei ka lo innghat lutuk lo a. Le Pathian thu lo ngaithla ilangin Genesis. Bung hnih chang 24, Genesis bung hnih chang 24, Chuvangin mipa in a nu leh a pa a kalsan ang a, a nupui a vuan ang, tichuan tisa pum khat an lo ni tawh ang. A thil chhia hi mak in ti mai te inneih tir tur te pawh ka ang a, mahse kohhran kan sawi dawn a tunah hian, Hei hi Kohhran entirna a ni, Paula'n a ti tlat mai a. Mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan anga tichuan tisa pum khat an lo ni dawn tih hi Paula chuanin Efesi pumnga chang 32 ah Krista leh Krista leh Kohhran sawina niin ka hria thuril tak a ni a ti a ni. Paula chuan heta mipa a tih hi Krista a ni a, a nu leh pa tih hi vanram a ni a, a vanram kalsanin Leiah a mo hi a rawn phuan ang, tichuan lei leh van chu a pum khat ang a tihna a lo ni daih a. Lei leh van hi tunah hian a pum khatna chu Kohhran chauh hi a ni. Mumbai-ah hian kan awm a, mi hausa pui pui an awm a ni. I hei tunge Bachchan, Amitabh Bachchan te hi ka lo kal hmasa khan an in bulah kan va inher a, Kan va in tan a hei, kan pastor te nen hianin han thlen law law kha ka duh khawp mai a, Amitabh Bachchan hianin engzah nge mi loan rul thei lo a rul sak kha an hosak turul zia chu tin India rama hosa ber mai i tunge kha hming kha Ambani te khua nia Mumbai hi Ambani in te pawh kan hmu a i Ambia sawi dan chuan a dik ang em chu ka hre lo va. A ni, a ti a, a ni tur a ngai ila a hausa em em. A mi hausa awm khawmna a ni. Eng ang pawhin hausa ila, eng ang pawhin nei ila, eng ang pawhin lar ila, van lu theih dan kawng awm chhun chu Kohhran chauh hi a ni a. Lei leh van inpumkhatna chu Kohhran hi a ni a. A ka la sermon chiah lo a ni, ka thu chhiar kha ka la sawi fiah leh mai mai ni. Nia chuan i ka sawi ka sermon hun a sawi fiah awm tak a nia. Mo leh mo neitu angin Kohhran hi mo, mo neitu chu Krista mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang tih hi innei dan letling a ni a. Innei danah chuan hmeichhia zawkin nu leh pa kalsan a, a pasal a vuan tur a ni. Mahse, ka rawn sawi chu mipa in a nu leh pa vuan ang a ti hi kan inneih dan letling a ni a. I tih tak takah chuan hetianga inneih thin hi chu Khasi ho chauh an ni. Bible hian Khasi ho tih danin tih tur a tihna lam a ni lo. A sawi ber chu mipa mo neitu hi Krista a nia. A nu leh pa a vanram ropuina a lal thut thleng. A Pa Pathian a kalsan anga tichuan Kohhran leh ami hi a mo hi a rawn vuan ta. Tichuan lei leh van hi a pum khat thei ta a, tunah hian lei ah awm mai la, Kohhran kan khawsakna chu van a tih ang deuh khan lei ah awm mai la, van mi kan nihna chu Kohhran chauh hi a ni. He Kohhran nihna tak tak kan pum hma, kan hman hma chuan Pathian, Pathian ti ti mai la, van luhna tak tak chu Kohhran atang chauh hian a ni. Leh dang pawh ka chhiar leh dawn a, chhiar tur tam a, mahse hmun khat dangah chhiar leh ta ila, Joshua bum thum chang li leh chang a. Joshua. Bung thum chang li tangin chang ruk thlengin ngaithla leh ang ule. Amaherawhchu nangmahni nena A inkar chu tea tawng sang hnih emaw a ni tur a ni. Hnaih suam che u. Tichuan in kalna tur kawng chu in hre theih dawn nia, tun hmain he mi kawng hi zawng in la zawh ngai si lo va, tiin mipuite chu thu a pe a. Tichuan Josua'n mipuite hnenah, Intithianghlim rawh u, naktukah Lalpan in zingah thil mak tak te a ti dawn e, a ti a. Tin, Josua'n puithiamte hnenah chuan, Thuthlung bawm hi zawm ula, mipuite hmaah kai ang che u, tiin a sawi a. Chuti chuan thuthlung bawm chu an zawn a, mipuite hma chu an kuai ta a. Leh a Thuthianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka chhiar theuh tawh lo mai nga, Kohhran tih ka sawi dawn a. Hei Mumbai-ah hian. Tumah reng ka tum lo ania, engemaw sawi ka tur ka tum a, Fellowship lam leh Presbyterian Kohhran ti hian a awm ta a, Fellowship lam pawh Pathianin a awmpui a, Thlarauin a tanpui mek a ni. Ka sawi duh erawh chu mi ti hian an sawi sel thin a, e ka lo chhuk dawn chiah pawhin mi pakhat mi langsar deuh mai hian Presbyterian ah nge i kal dawn Fellowship ah? Min ti a, Presbyterian lamah ka ti a, amah chu Presbyterian a ni a, mahse Presbyterian a ding khuh a pawi ngawt mai a ti, an naute pawh i Mumbai ah hianin an awm ve a ni, kan zingah hian a titu naute kha kan awm mai theih ka hre chiah lo va, kan innel ve a, an vengah rawn kan pawl tawh a, engatinge pawi ka ti a. Aw Putian awm dial dial khu that teh lul nen kan Kohhran in Presbyterian Kohhran hian Kohhran a zuk ding a, a chuk chawk hnawk vek a ni. Min tia ka hrilhfiah hman lo a, ka hawn ve leh ka hrilhfiah dawn a ni. An inah ka leng ang a, a chhan chu ka kal tawh tur kha a ni a. Kohhran hi fellowship anga awm burh chi a ni rih lo hetah chu. A chhan chu Mizoramah Kohhran kan awm a, hetah phaiah ni nuai nuaia enge ni zawmpui pawh nei lo fellowship ang tawpa kan awm hian sawkramen pawh tih theih lova, inthunun tak tak theih pawh ni lova kan ni hulh ringawt mai a, sawma pakhat pawh pe ila zawmpui kan neih bawk si lova, Kohhran sek leh sang a tih tak tak theih bawk si lo a, Kohhran kal hmang hrem miah lova zirlai ten An that lai leh an vanglai hun deuh zawng zawng phai an zuk hman hian hna ropui tak an han chelh a, Mizoram an rawn haw leh a, hna ropui tak chelh. Kohhran dan hre mang lovin Kohhran hruaitu an ni nghal thin a ni. Chu chu Kohhranin a tuar a ni. Mumbai te chu a hla deuh a, awm kan tam lutuk lo zawk a. Kolkata te, Delhi ah te khawi khawi ah maw an awm a ni. Kohhran Presbyterian ni reng siin Fellowship ah te numa Kohhran kal mang leh Kohhran serh leh sang leh Kohhran inkaihhruai dan khai diat khawmpui leh eng emaw kal hmang pawh hre miah loin an sei lian hi kan Kohhran hotuten tha an ti lo a ni. A chhan chu khang te lo kha Kohhran rawn enkawl tur dang an awm chuang tak tak lo. A hna tha tha an rawn chelh a, officer sang sang an rawn nia, a lehkha thiam thiam an nih chuan Kohhranah tangkai taka lo hman an ngai si a, chung ten Kohhran a rawn enkawl chuan a ngaihthawh awm lutuk dawn a. Chuvangin phaiah Presbyterian Kohhran nghet tak mumal tak kan inkaihhruai dan anga a kal vat hi a ngai zawk. Tichuan inhrethiam em? Mahniah pawh mi pakhat Kohhran hruaitu tha deuh mai rawn haw chho chuan ti mai a Kohhran hruaitu tena fellowship atanga lo haw chho aniang chu an ziak mai chu maw chanchinbu ah noise pollution a ti zo vek dar ri te hi an in tlat mai ni. KTP in hla kan zir te rawn hmu maw a ruai kan tle kan in tlar put te heng zawng zawng hi tih tawh lo tur a ni tih tawh lo tur ni kha tiang mil khan an rawn chho mai khang kha mi tha tha leh mi thiam thiam an nia kohhran an rawn in phum bawk si chuan kohhran hi a ngaihtuah awm dawn lutuk a ni harhna pawh kan chang zen zen dawn lo chutiang a nih chuan a la bo vat dawn kohhran hi vai ram ang mai kha ti sap ram Wales ang mai khuan tar te te bak An inkhawm dawn lo reng reng biakinah hian thalai ten an min zawng leh an duh zawng anga Kohhran kaihhuai an rawn tum chuan bengchheng an ti vek tawh. Khuang ri te, zaipawl ri te, KTP na tlang ri te, tawngtai tlaiva zan rei chhuah te khang zawng zawng te kha an rawn hmu mawlh ta a ni. Tichuan chung chu chanchinbu te khan an rawn ziak ta a, Kohhran enkawltute an rawn nih leh chuan kan Kohhran dinhmun kha a chhe dawn lutuk a, chuvangin Phaiah hian hetah chauh lo pawh Delhi ah pawh ni se, Pune ah pawh ni se, Goa ah pawh ni se, Chennai pawh ni se, Kohhran hi a din zung zung a ngai zawk. Chuvang chuanin mumal hi a ngai tih hi ka sawi hmasa lawk duh a, ka la sar nawn chiah chiah lo a ni maw? E khai, kha kha chu thumar hruaiah pawh thumar hruai te chian a ni. Le tunah ti hian kan tiang pakhatna kan ti nge tak tak a na. Pakhatna, Kohhran hi eng nge ni? Kohhran hi Krista mo thianghlim a ni. Tuna kan rawn chhiarah khan mipa in a nu a a chung a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang a tih hian kan sawi fiah tawh. A vanram ropui a Pa Pathian a vanram ka chak ral thutthleng a kalsan anga a mo leia a kohhran hi a rawn vuan ang tichuan lei leh van an pum khat ang a tia. Kohhrana kan awm loh hian Krista mo ah kan awm lo a, Krista mo Kohhranina a hring kan nih loh hian fa tak kan ni lo. Fa tak lo in ro a luah theih loh. Tunah hian maw kan sawi lawk chu, kan sawi duh lawk chu min lo hrethiam bula, kei chu fahrah ka ni sia ti rilru in awm chuan min lo ngaidam bula, lo inngaih ber suh ka sawi duh chu. Fa tak lo in ro a luah theih loh chhungkua pawh awmpui te kan nei thin khi e tawng huan tu suah Burma mi te awmpui kan nei thin in awmpui te khan ro an luah dawn lo ro luah tur chuan fa tak ni a ngai a fa tak ni tur chuan pa leh nu ina hrin ni a ngai a chuvangin fa tak ro luah tur ni te hi mo neitu Krista leh a mo a kohhran ina a hrin kohhran mi nih a ngai a ni chuvangin Engemaw tia inhlawmkhawm kual a, fellowship tih vel Pathian biak kha chu theih vek mah se la, Kohhran a awm chhung chuan tak khan kan awm tur a nia. Kohhran kha Krista mo a nih vangin Krista mo ina a hrin kan nih khan fa tak roluah tur kan ni thei chauh. Maw in man turah ka ngai. Chu Krista mo Kohhran, Krista mo kal tlang lo chuan van a luh theih lo. Keimah a fiah deuh. Kan sawi lawk ang a, hei motor ka khalh thin a, vawikhat chu nikum hmasa khan kan chhung dan in nei a, chuan U Ngura kan tia khi Zarkawt pa, Zarkawt pa tila kan U rual lek a rin two 207 hi a nei a ni. Millennium ah khian a dah a, Millennium enkawl tu te khan a chahbi te an kawl a, maw dan pangngai thlap in. Hei takin a pa kha thla tin pawisa chawiin chuan chu chu hawh ka va dil a ni. A motor kha hmang rawh hmang rawh tiang fawk phur a ngai maw? Khawvar hmain Zembawkah fawk phur a ngai a, ka ka khalh kha a ngai a ni chu chu. Chuan ani chuan han la rawh ka motor number chu a tia min hrilh ta a ni. MZ01 eh MZ01J chu mi kha mi chu nia tia min hrilh thlap a. Chahbi an kawl a anmahni hnenah khan I va dil dawn nia tih zanah lo va lak lawk ka tum a, tu khawvar hma ka la ngai vang khan chuan mi chuan a nih leh motor neitu in chuti chuan a tih i rawn tia khawnge lehkha heta kan lehkha amahna kawl a kha chu chu i rawn keng a ni lo chuan kan pe dawn lo che aw ka thianpa lawm ka ti ringawt a, a i thianpa ni ringawt mahse heta a rawn dah dan kan nei lawm. A ti ngawt thei leh lutuk a, ka thianpa kha in kawm ngei lutuk saw saw lai lawk saw tawh ta kha ka tia, chahbi in khai vang a hmu a number in ziak kalh mai ti hian Ngur Than Sanga ti in ziak bawk a, hei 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 ka thianpa lo deuh se chahbi ka la nia aw ti ka va start ta mai a, an lo phone ta traffic police arsi bel te kha an lo kal a, rukru case in min man an tum ta mai. He kan buai kan buai si chu ngawi ru ngawi ru kan phone ange aw amah kan phone ange a tia amah kan phone kha traffic lal te kha ka biak tir bawk a lo ber u ka motor a nih kha ka man tir a nih kha vawiinah kan inbe fel vek tawh a rawn tia ngur chuan chuan chuta duty pa nen chuan an rawn inbe ta engati nge He Millennium Centre hnuaiah hian i rawn dah a, kan dan anga i zawm thei dawn lo ni chuan zanin atangin motor hi i dah thei tawh lo ang an han ti ta mai a. He min hrethiam lo, ka lo hre lo, ka lo ti palh a ni, tun bak kha chu kan ti tawh ngai lo a ti a, a min man tlem a ni ruk ruk case in. Traffic police pakhat phei chuan hei he pa hi speaker a ni hi kan vengah pawh kan ruai tawh. A ti a, mahse man tur ni kha chuanin ruai tawh eng ang la min man dawn tho kha lo nia. Dan kha a awm a, Ngura motor neitu nen kan inhria tih vang ringawt a, dan pal zut a, kha motor enkawltute dan pal zut a, motor va lak ringawt a neitu ka thian tih ringawt kha chu ruk ru case a lo ni a. Pathian nen kan inhria. Amah Isua Krista pawh inah ka be ve thei, duhnana kan be pawp thei tih ringawt hi van luhna a ni lo a, he khawvela a mo thianghlim a kohhran dan kan pan zut a nih chuan kohhran rap bet chung hian direct-in Krista hmuh theih lo. Hetah hian dan kan zawm ve phawt ang, hetah hi a rawng kan bawl ve phawt ang, he hmuh theih kohhran hi Hmuh theih loh Kohhran Krista lungpui nghet a din a nih vangin hmuh theih loh Krista kha inah pawh a be pawp thei, hetah pawh pawl chhuak atang pawn ka ti thei tia Kohhran hmuhsit hi Kohhranah vek Isuan vanram chahbi a dah miau avangin chumi kal tlang lo chuan direct in a tih theih loh. Kohhranah hian awm a. Lawm taka rawngbâwl kha a chahbi dik tak chu a ni. Le pahnihna, pahnihna chauh a ni. Le mahse a ka ka ti zung zung dawn. Kohhran hi a neitu vangin a ropui, a inhmang te vang a ni lo, a inhmang te kan en a kan kan sit thin a ni. Hei tunah pawh Mumbai Kohhran a inhmang te chu kan pastor ai a ni mai a, rin a ten ni leh mai a. Maw hei ti ka tel ni leh mai a kut chu is thin. Chuvangin a mihring a lo tak chuan tumah hi ngaihsan awm an awm lo mai thei. Mahse a neitu chu Isua ni. Hmanah hei a thawnthu kei aia hre zawk in awm chuan min hrilh ula ka sawi ziah duh a, hmanah ka hre tawh a ka chiang leh tawh lo va. Korea ramah khian kut hnathawktu pakhatin rangkachak zungbun a chhar a, tichuan dollar sawm lekin a hrang a ni sumdawng hnenah. Sumdawngin an en vang vang a rangkachak en fiahna a va en a, rangkachak dik tak a lo ni a, rangkachak man zatin zungbun kha rangkachak man pangngai angin a zuar chhawng a. France ram atangin khualzin pakhat lo kal chuan chu rangkachak zungbun chu a en vang vang a, A chhungah hian NNJ tih lo inziak a, chu chu Napoleon-a France General ropui lutuk, France lal ropui lutuk maw khawvel hneh tu kha ti mai a, khawvel zawng zawngin a an ngaihsan Napoleon-a te inneih chung pawn Josephine a nupui nen maw N chu Napoleon, J chu Josephine. NNJ Napoleon-a te innei zungbun tih hriat khan i he lovin a nei nghal a ni. A haw thla vang vang a, engtik ni-ah mah tluk chhiat theih tawh loh tur khawpa tam sum leh pai khan French sawrkarin a lei chhawn sak nghal chu zungbun chu. Kha rangkachak zungbun kha rangkachak zungbun dang ah aiin a tha bik a ni lo. Rangkachak dang aiin a mawi bik a ni lo, a hlu bik pawh a ni lo. Mahse chuti em em a sawrkarin a ngaih pawimawh chhan chu a neitu vang, Napoleon a vang. Rangkachak dang nen a inang vek, zungbun dang nen a danglam lo, a neitu vangin a hlu. Kohhran hi maw? A inhmang te vang a ni lo, a inhmang te chu kan tling lo vang. A neitu Krista avangin a hlu. Chuti vek chu vawi kan pawh maw? John Lennon kan hriat lo, Let It Be tih satu kha, The Beatles vocalist kha, kha pa guitar kha, hmanlai guitar, tun lang laia perh tak tak ah phei chuan a tlak tawh lo, a hlui lutuk tawh. Mahse an en auction mai chu US dollar vai bel chhe te in an lei nih chu. Kha guitar hlui lutuk kha eng a ti nge lut? A neitu vang. Hmanah David Beckham a hun lai kei pawhin TV ah ka en 2002 kum khan englo ah a kal a, enge kha a aw Turkey ah a va kal a, an lo pungkhawm nasa lutuk a ni. David Beckham a tel ve dawn England player ho kha Turkey player nen an inkhel dawn a, David Beckham vangin an lo pungkhawm lui lui a, mahse David Beckham chu security a ko a, maw a hmu peih lo kha tiang chanchin hmu mi tam lutuk kha ka ha, World Cup qualifying khel tur ka nia, kha kha tiang interview ka hman lo a ti a, security khan an vel tlat mai ni. Tichuan World Cup an han khel ta, penalty hmu ta a ni. David Beckham a khan a pet a tawlh thlu palh a, a hmel sual a over ta daih mai a. Tleirawl pakhatin David Beckham a ball pek kha a lo dawng a, he entu zing ami khan a jacket hnuai a dah hmak mai ni. Tichuan inah hawng a, a nu kum li a lo ral leh khan David Beckham kut hnu 2004 a pek hnuhnun ber tih vangin kawt khan kha ball kha auction ta a ni. David Beckham a kut chhuak a nih vang khan Dollar nuai tein a hral a nih chu maw? In chhawng sakna thangin a hral. Ball dang nen a danglam lo. A rimtui bik pawh a ni lo. A rit bik pawh a ni lo. A tlo bik pawh a ni lo. David Beckham a kut chhuak a nih vangin a hlu a ni. Kohhran hian hlutna chhan a nei a, a neitu kha lei leh van siamtu. Pathian te Pathian, Lal te Lal a nih vangin Kohhran hi hmuhsit theih a ni lo. Tin, Kohhran hi a chhe thei lo reng reng a, chhe thei se lam chuan ni rawh khan a ti chhe vek ang. Ngaw rawh kha kha chu e sawi tur tam lutuk. Le, a dawt leh ah chuan an tawp dawn tawh em aw? A tui lutuk e, Kohhran chanchin sawi dawn chuan this one, this two a awm te pawh a ngai zawk a. Le engzan enge ni tawh a ka chiang tawh lo a dawt leh ti tawh mai ang. Bawm zawn thu he laiah hian bawm zawn thu hi kohhran nen kan tehkhin dawn a ni i Joshua ah hianin ti hian a rawn tia Joshua Israel fate kha kohhran nen tehkhin a ni thin a bawm zawn thu engtin nge kan tehkhin ang bawm kha thuthlung bawm kha Puithiam ten an zawn tur a ni. Jordan lui an dai kai dawn a, Jordan lui dai kai turin bawm an zawn ang a, mipui hma tawng sang hniah bawm an zawn tur a ni. Hei ka sawi duh chu Puithiam bawm zawntute hi Kohhrana committee ho hi kan ni a, KTP committee pawh kan ni ang, Kohhran hmeichhe committee pawh kan ni ang. Kohhran committee pui ber pawh kan ni ang. Bawm zawntu kan nih chuan member te aiin tawngsang niin hma hruai a ngai. Hruaitu ni tlak in awm tur, hotu nih ringawt hi tum tur a ni lo a, hruaitu nih tur a ni. Ka sawi chu in hrethiam ti lo. Hruaitu ni ni tling, hruaitu nih tling lo, inti hotu deuh kan tam thei lutuk a, Kohhran hi a buai phah thin a ni. Chuvangin hotu nih ngai ni lo. Hruaitu mipui hma hruai zel an ngai. Tawngsang nih chu fal ve deuh a ni. Mipui hma hi kan hruai ngei ngei tur a nia, kan kalna kha an rawn zui tur a ni. Chuvangin Ka buai tih zel emaw, ka man lo tih zel emaw, hotu nihna chelh ve viau bawk si. Chu chu hruaitu kan ni tling lo ve deuh. Kan in en ngai kha kha chu kan kalna lu ah lo kal se kan duh chuan an hma an hma kan hruai tur a ni. Tin, bawm zawn maw ka sawi zo tlat tawh a ni. Zawn reng reng chu mahni thuin a awm theih loh thil zawn chu hei ka hre chiang a kei pawh. Phulen khua ka nia thingtlang ah chuan thlan lung te kan zawn thin a maw mipui te kan zawn lui lui thin a ni. Thil zawn reng reng chuan ka hmanhmawh tih a tlanpui ngawt thei ni lo va. Tin, ka sang bik a nih pawn keimah mila put a theih loh sang lutuk chuan entir nan tunah pawh hian zawn dawn ila dika koki te chu sang daih a. Dika khan ka ko ti milin puang ti ta tlat sela, tunge do ve phak ang? A nawlpuina kan do tawk a, kan thil put kha a awm khan keimahni zawkin adjust tur tiam tawh tia awm hniam te ngai. Hniam lutuk chuan mahni put tawk a kan tiin a sang tan put dan a awm dawn lo a, chuvangin ka ko tin a do pha lo deuh nih chuan Chawi deuh mai tur ti hian mahni kha insiam rem a ngai, kan thil zawn milin mahni insiam rem a ngai a, mahni mila zawn pui te kan thil tum tur a ni lo. Chu tak chu thil zawn awmzia chu a ni ta a ni. Kohhranah hian kan buaina fo chu committee ah hian a ni a, Kohhran committee kher ni loin KTP committee pawh ni sela, Kohhran hmeichhe committee pawh ni sela, Keima speed mil emaw, keima size ka ko ki mil emaw a midang siam rem vek ka tumin a buai. Mahni zawk in siam rem zel a ngai thil zawn awm zia a ni. Tin, tah hian a rawn sawi chu a zawnin in zawn tur a ni tih a nih vangin mimal papek pawh hi a ni lo. Chak fal deuh kut a dah chi a ni lo. Officer ropui deuh a awm avanga a ni thu tih tlang i zel bik maw? Kha Pathian bawm thutlung bawm an zawn kha zawn tur a ni tlat mai a, tu emaw chak fal deuh kut a dah chi a ni lo. Hei a rit lo asin aw, a chhung a awm chu maw? A rawn a tiang a awm a, a rawn a tiang lo awm leh chu thusawm pek. Mosia lungphek pahnih kha a awm bawk a, chu lo awm leh chu mana thu ru thil pathum chauh a awm a, a zang lutuk a ni. Mahse a zan em avang khan tu emaw chak fal deuh nangin mal put mai rawh tih hawi a ni lo, zawn kher kher tur. Kohhran tam tak buaina chu Minister hial te kohhran upa an awm a, Officer lianpui te kohhran upa an awm a, a then chu matric pass lo te an ni a. A officer lian deuh leh a lehkha zir sang deuh, pa pek deuh mai a, an thu hnial ngam lo. Heta matric pawh pass lo in a sawi tur a neih pawh sawi tha ngam lo, kha kha zawn a ni thei lo. Zawn dawn chuan Chak deuh leh chak lo deuh pawh rual taka put tur a ni tawp mai a ni. Chuanin Mumbai ah pawh hian thawchhung bawm hi a zawn a zawn kher kher tawh. Zawn loh chuan tu emaw ngaihdan ringawt a kal emaw tin a chak lo deuh indah awl ringawt tur pawh a ni lo, zawn tlat tur a ni. Kan zawn tlat chuan Jordan lui kan dai kai dawn. Tin, mipui tena kan hriat tur thuthlung bawm hi lo khawih leh tur a ni lo. Hei, tah hian Samuela lehkha buah hian awm a, Uza lo khawih ve ringawt mai. Thuthlung bawm kha a tla dawn a maw? A tla dawn a ti la, a sawi ta bum bum mai a, a her ta tlun tlun mai a, puithiam pawh ni ve loin lo va siam rem a tum a, a tlan phei a. Thuthlung bawm a lo va dawm ve lo va siam rem ringawt mai. Lawmman an pe mi deuh nang an thi nghal. Mipui ta tan thuthlung bawm kha lo va khawih ve chi lo ta pawh se hnaih hlek suang cheu ti. Eng nge ni le thuthlung bawm khawih awmzia chu? Aw Kohhran rorel kha committee nih ve lo chuan lo va siam rem ve ringawt suh. Hei hi tih dan hi tha lo, lo ti ve ringawt suh. An rel ang ang kha zui hi a lo hnai ve suh. Hei hi a pawimawh lutuk a, hnatlang an rel pawn zui mai rawh. Tunlai harh thar tam. tam tak chu kan chak leh lutuk a, Kohhran Committee thurawn pe pawl te kan awm a, Kohhran Committee lo va nek lo va nek pawl, Kohhran Committee chuti chuan ti ro lo va ti reng pawl harh thar ah te hian kan awm tawh a ni. Kelkang kan harh tak tak phei kha chu Kohhran hian thuthlung hlui hun ang khan mi chak fal deuh Samson ang kha a mamawh lo, thu awi a mamawh. Hei hi hriat a ngai a, Kohhran Committee pawhin a chak deuh mipui zir a nuamin a chak deuh thu kha lak ngawt tur a ni lo. Hang mipuite khan Kohhran thu rel Pathian thuthlung bawm an zawn lai lo va siam rem, lo va khawih a rem miah lo. Hei hi kan thlarau lam nun tan a pawi lutuk a ni tih kha kan sawi duh leh a ni. Leh a tawp berah chuan kan ti tawk e, a lo awm nual a, point 13 a lo awm a, mahse kan duh tawk dawn a. Leh tawp berah chuan Kohhran chu rem taka lungrem inchuk tuah ang hi kan ni. Lungrem theuh kan ni. Hei, he lungpui chungah hian ka Kohhran ho ka rem chhawp anga tiin hian a awm a, mahse ka sawi fiah lo mai anga keimah ngaihdan chu maw? Lal Isua Krista chuan tu pawh hi lungrem kan ni. Petera kha a ni lo chuti ka ti ka ti kan ti a nia, a ni lo Krista Isua lungpuia te kan inghah ni. Amaherawhchu chutih rual chuan Nang ni pawh lung nung in ni te pawh min ti a, nang kha lung i ni ve a, Kohhranah hian kan inrem khawm a ni lung rem hrang hrang angin, chu chu Solomona Temple nen teh khin a nia, Solomona Temple kha Solomona'n Gorgotha hmun a ni maw a chher khawm tir a ni, an thiam awm asin, hei Lalta pakhat na bungruk chang sarih kha en mah la, an lung kha maw a awmna tura chher sa vek a nih vangin, An an ram mai chu tubo ri pawh a awm lo, thir inkhak ri pawh a awm lo, thut rem ngai pawh a awm lo, a rem nghal thlap thlap beng chheng a awm lo reng reng a ni. A chhan chu a awmna tur atana rem sa, a awmna tur atana chher sa a nih vangin buk a awm lo a ni, a ti. Chutiang chiah chuan keini pawh hi Lal Isua'n Kalvari tlangah min chher a, lung nung kan lo ni ta. Kan buk thiang lo, kan awmna tur atana a rem a chher te kan nia. A then chu chawkidar atana a chher te, a then chu secretary tana a chher te, a then chu pastor atana a chher te, a then chu speaker atana a chher te, a then chu khuangpu atana a chher te, khang lung reng hrang hrang kha kan inchuk tuah thlap thlap tur a ni. Buk bik kan awm tur a ni lo. Chu chu Kohhran awmzia chu a ni ta a ni. Tichuan, tawhber tak takah chuan, chu Kohhranah chuan Krista chu kan eng a nia, ni aiin a eng zawk a. Chu eng chu khawiah nge kan chhit dawn kan tih chuan thim zingah kan chhiang a, eng dang kan kap tur a ni lo. Hei motor ka khalh thin a, rin a pawn a khalh thin a, motor khalh hian a hriat chu zanah light chhit a ngai a. Eng ve tho motor nen khan an intawk dawn a, eng leh eng inchhun chuan a chet theih loh reng reng. Durtlang kawng chho ah te khian motor lo chhuk thla ve leh keini chho khan an intawk tur hi chu e light khan an chhi ve ve khan an up ve ve ngat hi chu he a chet theih loh he an ti he an rawn ti ve a. A awmzia chu thim zinga en tur a nia, eng ve ve inchhun chuan intihbuai ni mai. Kohhran pawh hi Baptist kan awm ang, Presbyterian kan awm ang, Salvation kan awm ang, UPC kan awm ang, eng theuh kan ni a, thim eng tur a ni a, keimahni leh keimahni kan inchhun chuan a chet theih loh hat tih kha a ni mai. Chuvangin eng vek chu chhun miah loh tur, thim lam hawi tur a ni. Chu chu Kohhran hnapui ber chu a ni. Leh Thuthianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.